Thuthar thlirna episode rukna kan lo lawm leh vek a chu tun tuma kan thlir ho hmasak ber tur chu October ni 13 thawh tan ni khan Hamas ten Israel mi an man nung dama la awm mi 20 te chu Israel kutah an hlan fel ta a ni. Zingdar riatah mi tang pasarih te chu Gaza City-ah Hamas te hian Red Cross hnenah an hlan phawt a, Chumi hnuah Red Cross te hianin Israel sipaite hnenah an hlan chhawng leh a ni. Israel mitang dang 13 te pawh chawhma dar 11 ah Hamas te hian Khan Younis khawpuia Red Cross te hnenah an hlan leh a, chumi hnuah Israel sipaite kutah an hlan leh a ni. Israel sipaite hianin Hamas tena an mi leh sa an man an rawn hlan let te hi an lo dawnsawn hnu lawkah hian an hriselna a that leh that loh te an enfiah a. An chhungte nena inhmuhna hun an siam fel hnuah Israel sipaite enkawlna hnuaiah an hriselna chungchanga harsatna an tawh leh tawh loh enfiahin hmun him lamah an mitang rawn thawn let a te hi an enkawl mek a ni. Israel mitangte Hamas ten an rawn chhuah rual hian Israel lam pawhin Palestinian mitang an kawl mi 2000 dawn an chhuah ve bawk a, chung zinga 250 te phei chu Israel sorkarina dam chhung lung intang tura thubuai a lo siam sak tawh te an ni a. Amaherawh chu tun tuma inremna an neih tak avang hian chung dam chhung lung intang tura ro an ro rel sak tawh te thubuai an neih tir te pawh chu Palestinian sorkar hnuaiah hian an hlan let ve ta a ni. Mi tang inthleng tawn avang hian an chhungte tang chhuak te leh kan mahni lo hmuaktute inkarah mittui nen lawmna a luang nasa a, an indawngsawng fuh em em a, lawmna leh mittui tlakna a inpawlh a ni ber e tiin a sawi theih awm e. Amaherawh chu heng nungdama awmte an inthleng tawn lai hian nunna chan ta erawh te chhungte erawh chu an lawm a kim hleih thei lo a, Hamas te hian Israel mi an man nunna chan ta te ruang pali chu Israel hnenah hian October ni 14 thawh leh ni khan an hlan let ve leh tawh a. Amaherawh chu Israel mi an man nunna chan ta ruang 24 dangte erawh chu tun thleng hian Hamas te hian Israel hnenah hian an la hlan let lo a. Hemi chungchangah hian International Committee of the Red Cross te sawi dan chuan ruang la hlan let loh te hi Gaza indona avanga in chim hnuaiah te a awm hlawm avangin an ruang zawn chhuah nan hun a la duh deuh dawn a, chawlhkar khat ai tam te pawh la ni maithei an ti a. Thenkhat te phei chu an ruang dahna tak hriat chhuah theih tawh loh te pawh a awm nia rin niin International Committee of the Red Cross te chuan an sawi a ni. Hemi avang hian Israel lama an chhungte ruang lo ngaichang mek te chuan zaninah hian thutkhawm hmanhmawh ko an tum a, an chhungte ruang hi Hamas ten an rawn hlan let vat theih nana na taka nawr an tum a, anni chuan Israel sorkar pawh demin Hamas te nen inremna an siamah khan ruang la thawn let ngai te hi ngaih pawimawh tur zingah telh a ni a. Amaherawh chu tun thlenga Hamas tena an chhungte ruang an la rawn thawn let lo avang hian Israel sorkar pawhin na zawka Hamas te a nawr lo a nih chuan sorkar lakah buaina nasa tak siam an tum thu te pawh an lo sawi ve bawk a. Heng inkarah hian heng boruak leng vel karah hian Hamas te hianin Heng Israel mi an man nunna chan tawh te ruang hi khawiah nge an dah tih kha an hre kim bik lo ni te pawhin an sawi ve a, a chhan pawh Gaza ah hian indona hun rei tak kum hnih chuang a thlen tawh avangin in chim te leh khatiang ang awmna hmun sawn te mipui te pem kual reng reng an awm vel avang khan Hamas te tan tak pawh hian ruang han zawn chhuah pawh thil hau tak a ni a, hei hi an inbiak remna pawh khan sawi chu a ni a, mitang An inthleng tawn chungchangah hian nungdama la awmte chu awlsam taka inhlanchhawn theih an nih dawn a, amaherawh chu ruang te kha hmun hrang hrangah phum emaw dah that an nih avang khan Hamas te hianin a zawn chhuah nan leh khang ang ruang lak chhuah te hna kha awlsam taka tih theih an nih loh tur thu hi Israel leh Hamas te indawr tawnna kha mi remna an siam dawn a, an palaite hnenah pawh khan an lo sawi ve tawh bawk a ni. Pahnihna chuan October ni 13 tawh tan ni khan Egypt ram tuipui kam hnaih khawpui pakhat Sharm El Sheikh-ah US President Donald Trump-a leh Israel leh Hamas te inkara inkahhai a awm theih nana palai hna thawktu ram pathum, Egypt ram te, Qatar ram te leh Turkey ram sorkar aiawhte chuan Israel leh Hamas te inkara inkahhai inremna a awm ta tih puanzarna hun ropui tak an hmang a, hetah hian hming ziakna hun te an hmang a, thuchhuah inṭawm siamin Israel leh Hamas te inkara inhriatthiamna a awm thei ta leh mi tang an inthleng tawn thei ta chu lawmawm an tih thu te leh Middle East-ah remna leh muanna tuantling a awm theih zel an duh thu te leh ei leh bar zawnna kawngah te mihring dikna chanvo humhalhna kawngah te pawh he inremna hian hma sawnna nasa tak a thlen theih an beisei thu te pawh an in an thuchhuah inṭawmah hian an tarlang a ni. He inremna puanzarna hmunah hian. Israel leh Hamas aiawh te tumah an tel lo chuan ngaihtuahna a ti thui hle a. Mi thenkhat chuan hetia Israel sorkar aiawh emaw, Hamas aiawh emaw an tel loh avang hian Israel leh Hamas inkara inremna siam chuan rei tak a awh thei lo ang tih te pawh an hlauthawng tih te pawh chanchin thar thenkhatah chuan hmuh tur a lo awm a. Hetiang boruak a nih lai hian US President Donald Trump-a chuan Israel leh Hamas te inkara inremna a lo awm tak avang hian Middle East hi a tlawh nghal a, Israel Parliament Knesset an ah pawh thusawina hun te a hmang a, chu a thusawina ah chuan tunah chuan indo a lo zo tawh a, hlimna hun a ni a, helai bial Middle East bialah hian remna leh muanna tluantling a awm theihna turin US sorkar chuan chak taka hmalak a tum thu te a sawi chhuak a. US President Donald Trump-a thusawi hi mi thil chik mitena an sawi danah chuan hetia Hamas te leh Israel te inkara inremna a lo awm tawh hnu hian Trump-a hian a thusawinaah hian Palestinian mipuite beisei em em leh Hma atanga theih pa tawpa thi leh thau pawlh tharum hmang tea an lo sual ve fat fat thin Palestinian state siam a ni ang tih erawh chu vawi khat mah sawi chhuak lo a. Hemi avang hian eh hemi Palestinian lam tantute chuan Donald Trump-a thusawiah hian lawmna tluantling hriat tur a awm lo e te pawh an lo ti ve tho bawk a ni. Pathumnaah chuan Israel leh Hamas ten mitang an kawl te an inthlengna boruak hlimawm tak karah hian October ni 14 thawh leh ni khan Palestinian Civil Defence te sawi dan chuan Israel sipai ten Palestinian mi pasarih an that niin an sawi a. He thil thenna hmun hi Gaza City khawchhak lamah leh Khan Younis khawpui khawchhak lamah te a thleng nia sawi a ni a. Israel sipai ten drone hmanga Gaza City khawchhak lama Sejaya veng an beih avangin mi pangai nunna chan a. He nunna chantute awmna hmun hi kangmei hemi drone hmanga bomb an thlak avang hian kangmei a chhuak a, chutah chuan nunna an chan nia sawi a ni a. Israel sipai lam chuan tuna Hamas te nena an inremna anga Israel sipai te la awm theihna tur yellow line rawn pelh tum te chu an lo kap hlum niin an insawi ve thung a. Tin, Khan Younis khawpuiah pawh mi pahnih ten Nunna an chan avangin Israel sipaite hianin an tharum thawh hi ih an la tawpsan kim vek lo tih chu a lang chiang ta hle a. A chhan pawh Hamas te hi la en thlak ruk ve zel an ngai a. Heli hetia inremna an neih lailawk ah hian Gaza Strip ah chuan remna leh muanna chu ih hmun tam takah hmuh tur a awm a. Amaherawh chu Hamas te chungchangah ngei pawh hian Israel sorkar hian rinna tak tak an neih bik lo avangin an sipaite hi A zavaiin Gaza Strip atang hian an hnuk dawk lem lo a, Yellow Line an tia chutah chuan Gaza Strip ih a laili lai tak atang chuan an insuan chhuak a Israel sipai te hi amaherawh chu a chanve hnu lam ih khami Israel nena an inrina hnaih lamah chuan Israel hian sipai te a la dah tlar ter tur a ni. Palina chuan Israel leh Hamas te inremna an neih tak hnu hian Hamas te chu Gaza lamah an mizia chhuak leh tan ta tiin a sawi theih a, Gaza kawtthlerah te chuan Hamas dodaltu pawl leh mimal te an rik rap nasa hle a. Israel nena inremna October ni sawma Hamas ten an siam hnu hian Hamas te hian anmahni dodaltu leh Israel lam tang nia an hriat mi 32 an that tawh niin sawi a ni a. October ni 13 thawhtan nizan pawh khan Hamas te hian Gaza City kawtthlerah mipui pungkhawm te hmaah an mi rinhlelh zawng leh an hmelma ni an hriat te mi pariat te chu an intlar tir a, tichuan Hamas silai keng ten mipui hmuh lai hian an kap hlum a ni. Hamas ten Israel nena inremna an neih tak avang hian Hamas dodaltu kan tih nge an duh anmahni duh lo pawl gang member engemaw zat chuan Hamas te lo let leh tur hi dodalin buaina te an siam chho ve mek a. Chung zingah chuan Hamas te hmelma hlun Dakmas family emaw Dakmas clan an tih hel pawl te nen buaina an nei chho leh tan tawh a. Heng Paul-a mite hi Hamas te hian an kap hlum nual ta reng a. Hetih rual hian Dakmas family lam pawh hian Hamas Paul-a mi mi 12 an kap hlum ve bawk a ni. Chutiang te ni avang chuan Gaza Strip-ah hian Hamas te hi an lo kir a, hetia Israel te nena inremna an han neih chhoh leh takah hian anmahni duh lo tu pawl khang gang an tih ho te kha an awm ve teuh tho tih hriat tur a ni a. Chungte chu Hamas te chuan ngaithei loin tual chhung buaina an hmachhawn mek a. Hamas te hetia Israel nena an inrem tak avang hian remna leh muanna tluantling tak tak hi Gaza Strip-ah hian tun dinhmunah chuan a awm thei lo a, anmahni dodaltute nena silai te ralthuamte hmanga an inbeih let leh tak avang hian Hamas te chuan tun hma lama an lo thawhpui thin pawl tam tak khatiang ralthuamte pawh nei ve tho ralthuam chelek thin pawl tam tak te kha kawtthlerah te leh Gaza Strip-a bial hrang hranga mawhphurhna sem tur mawhphurhna kengkawh tur te pawhin an. ruat thar ve leh a, chungte a nih avang chuan Hamas do dal tu pawl khang ang pawl kha ralthuam nei ve tho te khan awm ve teuh tho avangin Gaza Strip ah hian Israel sipai ten inhnuk dawk chho mek kan tih lai hian anmahni Palestinian hruaitu te leh an pawl hrang hrang te kha an inrem lo ve tho a, chuvang chuan Gaza Strip ah hian buaina hi a ziaawm lutuk lo ni te pawhin a lang a ni. Panganah chuan United Nation Development Programme a lam tawi a, UNDP an tih te chuan Israel leh Hamas indo avanga Gaza ram tihchhiat a nih dan an zir chian mek na a, Gaza a mihring chenna building 180 chu tihchhiat vek emaw a then a zar tihchhiat niin an chhut a. Gaza City ah phei chuan building awm zawng zawng 92 chu Israel sipai te hian an tichhia niin an chhut a ni. Inchim leh thil dang bungrua te tihchhiat He khang ho then fai ngai tur zat hi United Nation Development Programme te chhut dan hi chuan tawn mak ta duaih 55 vel a bawr niin an chhut a, bawlhhlawh leh khatiang inchim ina eng nge ni cement te brick te a eng khatiang bawlhhlawh eh engtin nge ni kan sawi ang Mizo tawngin ih khatiang ang then fai ngai kha ih thenfai tur a tam em avangin ih a hna pawh hau tak chho viau dawn nia hriat a ni a. Tin, Israel lama ih mitang khami Hamas te eh man mitang chhungte ruang la dawng ve lo te phei chuanin Hamas ah hian Hamas ka tih Gaza ah hianin ih hemi ih bawlhhlawh thenfai hna thawh hi Hamas tena mit Tang an man nunna chan ta te ruang an hlan kim vek hma phei chuan hetiang thenfai hna hi thawh rih lo ni se an duh thu te pawh an lo sawi ve bawk a ni. Gaza ram bial chhung hi mihring chenna atana din thar leh tur chuan United Nation te, European Union te leh World Bank tena an chhut lawk danah chuan pawisa sen ngai tur zat hi US dollar tluk leh dingawn 70 vel a ngai dawn niin an chhut a, a hau tak rem rem dawn hle a ni. Turkey President Recep Tayyip Erdogan-a chuanin Gaza ram bial din thar leh na turin tanpuina pe turin Gulf ram te, US leh Europe ram te chu a ngen dawn niin a sawi a. Gaza ram hi kan sawi tawh ang khan kum hnih chuang zet indo hmachhawn an nih avangin Israel sipaite hian an theih anga tam hi Building te, mihring chenna te leh a thil hrang hrang, mihring te khawsakna phunga thil tul ang chi zawng zawng kha an ti chhia maw tih mai tur a nih avangin khawram ah inchim rem rum khatiang ang hmuh tlak bang lo a, tlabal khatiang ang kha a tam em em a, chuvang chuan din thar leh hna thawk tur hi chuan Khawvel sorkar lian te an inrawlh loh chuanin pawisa hi hau tak lutuk dawn a ni. United Nation leh International Committee of the Red Cross te chuan Israel leh Hamas ten inremna an neih tak hnu hian Gaza-a indona avanga mipui tam tak ei tur leh chenna tur mumal nei lo te tana tanpuina phur luh hna chu tiam chin awm lo a hawn vek ni se an duh thu an sawi chhuak a. Israel lam erawh chuan Hamas ten Israel biatang te ruang 24 an la rawn hlan kim let lo avangin Gaza pawhtu lam lian zawng zawng chu tanpuina lirthei phurh luhna atana hawn vek a la rem lo niin an sawi ve thung a ni. Parukna chuan Africa khawmualpui mawng lam hnaih a awm Indian Ocean thliar kar lian tak ni bawk Madagascar chuan tualchhung buaina an tawng mek a, an ram President Andry Rajoelina chu October ni 20 Pathiannia khan a sahimna zawngin France sipai thlawh theihna hmangin an ram atangin a tlan chhia a. October ni 13 thawh tan ni khan Facebook kal tlangin thusawiina hun a hmang a, chutah chuan an ram sipai thenkhat leh politician thenkhat ten thah an tum avangin an ram a tlan chhiat chhan niin a sawi a. Amaherawhchu chu a tlan chhia tih lemah hian hmun him zawkah tunah hian ka inthiar fihlim mek e tiin a sawi a ni. October ni 14 thawh leh ni khan Madagascar President Andry Rajoelina hian an ram President an ram Parliament in in eh hemi an an Parliament in hniam zawk National Assembly chu a thiat tih a puang a. Amaherawhchu chu he National Assembly eh a ti tawp tih a puan rual chiah hian an ram political party zinga eptu lam te chuan pawm loin amah an President ngei chu ban turin impeachment kalpui an tum thu an sawi ve thung a ni. Madagascar-ah hian thalai rual ten kawtthler ah te chhuak hi khawmin buaina nasa tak an siam a, chung buaina siamtute chuan an ram sipai pawl thenkhat te pawh thlawpna an hmu a. Buaina siamtu thalai te hian an ram President Andry Rajoelina hi a ban an phut a, thalai rual te hi sorkar hnathawk te pawn an thlawp ve bawk a ni. Madagascar-a buaina intanna hi September ni 25 khan a intan tawh a. A tir chuan tui leh eng pek chhuah hna mumal lo lutuk avanga lungawi lohna in a intan a. Chumi hnuah chuan buaina dang a rawn hring zel a, an ram President Andry Rajoelina kaihhruaina hnuaiah sorkar kalphung dik lo avangin hna a vang em em a, eiruk te a hluar em em a, mipuite khawsakna te a hau tak lutuk a, chuvang chuan mipuite hian kan tuar thei tawh lo a, an President ngei pawh chu ban an phut a ti khian kawtthlerah te sorkar hmun pawimawhah te kal khawmin buaina lian lutuk an siam chhuak a, heng buaina siamtute hi sipai mai bakah civil service an tih sorkar hnathawk te leh trade union an te sumdawnna industry lama thawk te khatiang te pawh khanin ih an rawn tawiawm ve bawk a, chung a nih vang chuan an ram President Andry Rajoelina hi a ban ngei te pawh ih a ngaih a rinawm ve chho bawk a, Madagascar tualchhung buaina hi rin aiin ih a ziaawm thei rih lo a, chungte a nih vang chuanin ih an ram sipai te erawh chuanin ih he an ram President ina amah that Thah tuma an phiar rut ni anga an sawi hi thu dik lo a ni e tih te pawhin an thu chhuah an rawn nei ve bawk a. Engpawh chu ni sela Madagascar ram hian tualchhung buaina an tawng nasa em em a ni. Hei thil lang chiang deuh ta chu kan subscriber ten in lo hriat ve a, Bangladesh ah khan thalai rual ten buaina siamin an ram Prime Minister Sheikh Hasina-i kha an ram atangin an um chhuak a nih kha. Chumi hnu lawkah chuanin ih Sri Lanka ah buaina a chhuak a, Sri Lanka ah chuan An ram economy chhiat lutuk avangin an ram president kha ih an um chhuak ta bawk a nih kha. Tin, hmanni lawkah khanin Nepal ramah chutiang buaina chu thalai rual ten an siam ve leh bawk a. He thalai rual te hianin an ram prime minister pawh an um chhuak ve tho a, khatiang ang khan ih buaina nasa tak thalai rual te tho khan sorkar an thlak a nih kha. Tin, tun hnaiah hian hei ih India ram chhungah hianin Ladakh Union Territory hnuaiah hian Ladakh ram chu India map a Jammu and Kashmir sir khimi China nena kan inram rina e khing lai ih vel bawrah khian a awm a, chutah chuan leh khawpuiah bik phei chuan buaina nasa tak a lo chhuak a, Sonam Yengchuk a khami buaina a rawn tichhuaktu ber a ngaih phei chu tunah hian police ten manin thubuai rip tak a awrh nghe nghe a, chutah pawh chuan thalai rual te thoin buaina An siam a, bjp office te phei chuan hal a nih kha. Tin, sorkar hmun pawimawh tak tak te paw'n hal chhia an tawng chhe bawk a. Chungte a nih mek lai chuan tihian Madagascar ah India ram thlang khumi Africa khawmualpui mawng lampang Africa khawmualpui mawnga ih a hmar chhak lampang ih a Indian Ocean a ih thliar kar lian tak Madagascar ramah hetiang hian thalai rual ten an ram President ban phutin buaina nasa tak an siam leh ta a. Hei hi ih kan rin thu leh mithiam thenkhat te ziah dan te pawh hi han sawi ta ila, Bangladesh buaina te ih Nepal ram buaina te leh a buaina te Madagascar a buaina thleng ang te pawh hi tin Sri Lanka te pawh aniang a, China sorkar hian a rukin inrawlhna a nei em tih te hi ih ngaihtuah chian ngai tak a ni a, chhan chu China hian a hmelma lian tak mai pakhat chu India kan ni a, India ram chheh vela sorkarna ih han thlak thleng a sorkar han kaihruai tur hian an lam tang thei emaw an thlawp theih te emaw mi dah an duh a. Chung vang chuan hetiang hian thalai rual te hi an fuih pawrh a, buaina an siam ta em ni tih ang chi te emaw, a ruk hian China sorkar hian pawisa lam zawng ten a tanpui em ni tih te hi ih tun Madagascar chungchangah hi chuan sawi tur ka nei lo a, ih Bangladesh leh Nepal buai te Sri Lanka buaiah te erawh chuan China sorkar hi a ruk takin a inrawlh tih a ringhlel pawl hi tam tak an awm a, chung chu mithiam tak tak te pawh an ni a, chungte anih avang chuan khutah India An Ocean India tang chuan hnai lutuk chu ni lo mahsela India leh a hual vel tu hemi bawra ih Indian subcontinent tia kan sawi theih hnaih vel bawra hetianga thalai rual te fuih pawrha eh buaina siam chhuak tu ih an awm emaw ni chu aw tih chu rinhlelh theih a ni a, hei hi a tul a ni leh nakinah video te pawh kan la rawn siam tur a ngai la. Pasarihna chuan India ram politics kan han thlir leh zuai zuai ang a, Bihar Assembly inthlan thla leh a neih tur boruak pawh a sang chho zel a, Rorel lai NDA te chuan seat an insem dan tur an ti fel tawh a, NDA tel party lian pahnih bjp leh Janata Dal United te chuan seat 100 ve ve Bihar ah hian an chuang a, Lok Jan Shakti Party Ram Vilas te chuan seat 29 an chuang a, Hindustan Awam Morcha Secular te leh Rashtriya Lok Morcha ten seat ruk ve ve an chuh dawn bawk a ni. Bihar ah hian NDA tel hi party panga an ni a, an ni hian tunah hian Bihar Assembly. Ah hian rorelna an changin sorkar an siam mek a. October ni 14 thaw leh ni khan bjp lam chuan an candidate tur mi za pakhat atangin mi 70 pang khat te hming an puang zar a. He an hming puan zarah hian mla tanglai pathum te hming a lang lo a. Hming lang lo zingah hian Assembly Speaker tanglai Nand Kishore Yadav a pawh tel a. Tin candidate dang sawmtum te hming pawh NDA lam bjp lam hian puan zar leh thuai an tum bawk a ni. Bihar Assembly inthlan hi chu kan video ah kan rawn sawi tawh thin a, a ngaihnawm chho tan dawn a. Lehlam pawl India Bloc eptu lampang Congress leh hemi Rashtriya Janata Dal United tang te hianin theih tawpin sorkar siam tumin an bei ve bawk a. Rashtra Rashtriya Janata Dal te hi Lalu Prasad Yadav-a pawl te kha an ni a, fapa Tejasvi Yadav-a te pawh hi Chief Minister nih inbeisei tak a ni a. Tlem lai deuh phei kha chuan tun an inthlan hmasak zawkah phei kha chuanin Nitish Kumar hianin a tan lam sawn chen lo phei se chuanin sorkarah te pawn han tel zawk zawk a, Prime Chief Minister te pawh nih theihna hun kha nei thuai thuak vel a ni. Chung ang te chu ni avangin tun Bihar inthlan lo awm turah pawh hian Congress leh hemi Rashtriya Janata Dal tangrual te hianin sorkar siam tumin theih tawpin an chhuah a. Bihar-ah hian NDA sorkarin hetiang anga sorkar neih leh tuma theih tawp an chhuah bek karah hian kil thum lian deuha inbeihna a lo awm chho dawn a, chu chu Jan Suraaj Party, Prashant Kishor-a party din thar te kha an rawn lang ve leh ta bawk si a, Bihar inthlan hi a ngaihnawm chho tawlh tawlh dawn a ni. Tun tum atan chuan tikhan kan duh tawk leh phawt anga kan video rawn siam thin te min lo ngaihlut sak thin a kan lawm em em a, likes leh comment lamah te, subscribe leh a share tarna kawngah te min pui leh turin kan ngen bawk a che u.